tunjum video a chuan Canadian comedy film munom le puizet Starbuck ti hi thlira ngai thla khona lo nei le ang umyang David Wozniak hi tleirol nun mangmeka QB Canada munat se ngani a poisa siam nan achi chu La France Clinic lama ashal chin bok tunchuma po hian sperm bank lama kal le in achi shal le turin a intiari vel meka achak na ti chwa nan ti in magazine a me cheit omle toi tak tak thalak te chu a en pa vel bokani kumsom ni pathum zet loliam der to in kumsang ni som pakhat alawin her chuak ta tuna chuan David apo lalpan min kauta ti sarwal vel alawni ve to a ma se namumal tho ala nei chuang lo sperm bank lama achishal khachu aban san na arei to thungani tu khat amu hi lai chu India poisa a cheng nuai ruk chuang zet abat na te mihlau om tak tak ho chuan ron rom thowin bathroom lama chuan hnim hlum tumin an poisa abat sak chu pethuai turin anon bota nidang ang bokin delivery man anga a na thona anu le pa te sajor na hmuna chuan vakalin minute somni panga zeta atlai wangle delivery truck alo hon le ngutawang chuan anlo kam khat ngal mol mola sumai ba ka apa po tiamin chu dora na thokte chuan football team anin dina team thalak na a hak tur jersey chu kar thum liam ta khan lak sak turin anti to a ma se ala lak sak chuang reng reng lo ti tur holam de upo ati mai ngai lo wang chuan an hne hlom tak zet to bokani ati tur ati zo nu chuan jersey zor na chuan vakala tuma ma se an lo in khar mek si chu vele atrak chu konglai taka hungin anei tu pa chu hon sak le sham turin angen ta a angen na chu lo pom sakin jersey ho chu ala fel theita ma se a motor hun na leili lu tu ka wang chuan parking ticket an lo pe man chu mi nu chuan a barul na tura tan ti in loan be sein bank sang sanga chuan a kal kwala ma se bank lamin loan pe chuak tura ngai le trul an ti ang chu engma anei der box silo beidong takin in lam panin na ho zuya a tho pui pakhat chu bia in jersey chu alak to thua shila ma se abiak pa chuan arin tlak lo zia a shechiang de nge moni alo oi chi alo pon lama ada atrak la chu parking ticket adon nemlu lai to ema wangin traffic police ho chuan an lo laman sak dai zui kala to e o tia alo soi zur zur to jersey ho la chu traka khan alo da veksi chu wang chuan apate football team po chuan jersey Halloween team thla an lak angai phata David an neb lutuk le rin tlak lo lutuk awang chuan ani ho po chu an lung oi lo tlang hlom hle chu mi hnu chuan David chu abial nu Valerie ina chuan avakala abial nu hi chu ama ang lo takin na tho chatak nei ni in police officer ani a sumle pai chungchanga poni se David aingot chuan a chen fak om fe zo kani ni engemo zat abiak to lo wang chuan Valerie chu alo lom lo dewa David an in soi fi atum lai vel chuan Valerie chuan nawa pai thu wa soi tamai David chuan makti mel takin a en ka horungota a mela chuan alom nge alungai ti po sha theilo Valerie chuan amo phurna alak ngam don lo wanga chutianga bangbo taka om chemoti in kanei tlang don tho tho ti pa in alu sanjui mak aril rubai chu chan pa lawyer athu oi ngai mi alo fa pali lai neya chang chezet chu awa muta a ani chuan a fa ten anti boy chin ziale andi mang an na sa chin tho chu lo chelin fanei ve mi alo turin alo rona ma se David chuan fanei chu adu thule tun hun chu atan hun cha ani angem ti a shiat lo chau thu in alo chang atuk lama chuan abial nu Valerie muturin atna thona mun lama chuan vakalin pa ni tura a in pe to thu chu avashila ma sele chu mini ina ho chu mi pakhat sut ne na lo in duang zai chuan lo ngak rangin aming chu Chamberlain ani thute atlang wal chwa hlim kumsang kha zakwa somriat pariat le kumsang kha zakwa som ko inkara Starbuck ti mingpuwa chi adonai chinna sperm bank atana ding tur ukil ani thuron soita
ukil pa chuan thlasom hnih pathum chung khan avain chinung voi zaruk som kwa pathum I donate mana chung zong chu meichhia amamo tu te hne na pek vek ni in chi zaruk som kwa pathum atang chuan meiche zanga somthum pathum zetin ifa pa in an hringta ni chung naupang zanga somthum pathum zinga za somli pahnih te chuan an pa ni na dik tak hi hriat an ron du'a mase donation ipek ma khan confidentiality contract sign vek awangin I personal information te chu tu hne na ma soi chhuat thiang lo ani thung ma se an pa ni na dik tak sha du naupang za somli pahnih te chuan clinic laka thu buai thelutin an khing ta si a chuwangin ini na dik tak hi kan puan zar mai angai melta ti na shila David chu achi ai ta hle Starbuck chu kan nilo ati char ringot chumi hnu chuan a thian pa ukil tho nen chuan in hmule in achunga thil thleng vel chung chang chu a hil ve a chuta a thian pa chuan clinic te laka chuan counter suit thelut ve a poisa phu treu tur chuan alo rona mase David chuan chutianga ti chu adu thak lo thung David akuta chuan envelope achunga afate information zong omna chu hlanin anin chen sang taria atuk zinga chuan David chuan envelope chu hongin achunga lekha om ho chu a ena chuta maktak main afate zinga pakhat chu football player lar le angai san Ricardo Donatel alawlani zui aminga isan pa alawni reng chu a in ti thei ve hle a thian pa bula te chuan avasoi ngal vel a in khel en tur te chuan kal zuin a thut muna tang chuan alo in ti thein alo chuang cha hle atira chuan ka fa te atua te ma nuna ka enroll mi alo nan envelope chunga lekha ho po hi ka en chun zom to lawang ti in a soi ve takna a ma se a hriat zel chak na chu a hne thei tangang lo avoi ni nan paper chu apot chuak le ta tunami ve thung hi chu tlangwal mel thatak mai etian ni in restaurant na thok mek alo ni a David an mu tuma avapan hnai lai chuan afapa chu phone kal tlangin tu emonen an lo in hial meka atong manga chuan actor ni tuma be mek ahna akal san thei si lo wanga star lian taka siam thei tu audition lian taka a in lan thei lo vel chung chang alo ni David chuan leina tin vakalla dor chu ke ban thatakin kalau nga ka nge anti thlaroka mase etian chuan an dor rok dan tur ngai tua ruk roofing takemo aloti chu vele David chuan kha ka truck hian vakal ro tia truck cha bi a the phe nu chuan etian chuan ruk ru ani loti chethiamin man mo takin audition nei tur chuan atlan chuak ve ngala ma serei vak lo nuwa chuan chu restaurant nei tu chu aron lang ta thut mai David bula chuan etian chu ban ani thu shil turin alati zui mak darkar khatvel air or aliam le nu chuan etian po churon let le in audition chu chataka anei thule part alak ngei tur thu chu hlim takina shila afa panuna acha zonga danglamna a thlen theiwang chuan David po arukin ahlim ve hle chumi zan chuan a pathum na chu la chuak le in meichia Julie ti mingpu chu alo ni ve thunga a chena ina chuan pizza sem tu anga va in lanin avakal veta a mase Julie chuan phone lo mangin ami biak nen chuan anin hauna sa hle ti a sha theibok a chevel a thlir lai reng chuan a room lama alut maka thil diklo oma a sha ta wang chuan awanga event ngala chuta khuma chuan rui hlo odi in Julie chu alo let reng ti awa mutamai rang takin damdoi in lama shwai ngala atuk lama chuan Julie chu rehabilitation center lama dan lo tum meka Julie chuan chwa zalen ani theinan apa anga oma release paper a chuan sign sham turin angen zuya David chuan rehab lama om chu atana thajok tur ani thu soin aril ru chu ne atuma mase Julie chuan chataka aom to tur thuatiamin ka tho chak em chin na po ni min khan ka mu ve chia tuna rehab ka om le dei chuan ka chan le dei dona sin ati chuan a chwa zalen lo thei ta lo atuk zing lama chuan ana tho na muna chuan vakalin rala changin afanu chetla chu athira asoi ange ya chataka na atho awangin athut muna tang chuan alo hlim ve hle
ina a ho le nu chuan a fa te ho information chuan na lekha phek zong te chu banga chuan amal te a chil be vek tum chuan ma ala chanta ni tin chuan pakhat te pot chuakin anma ni muwa an chin chatur chuan awa panta china a chen te chu nail technician te lo ni in a chen te la musicians te an lo ni a lifeguards le tourist guide te an lo ni nuk mai mutura vakalin anma ni to ka in tung nung zau ve tak an lo ni chuan a hlim thin ema ma se chan puina mamo tak an lo ni chang eroin she om ati thei hle thung ni khatchu abial nu Valerie chuan ron mu in check up tura doctor a mu le huna rondel ve tur chuan asoma doctor an mu zo nu chuan parka kaldunin naw pang in fiam lai te chu an thlir duna Valerie chuan azam thu le nu ni chu ala in pe po a hriat lo thua soya le lama aru ka fa zanga somthum pathum zet nei ru reng tu abial pa David chuan lo hnem thuain pachaber ani tur thu te chu a shil veilwama nikhat chu David chuan afa te zinga Rafael ti mingpu chu rual ban lo ani ti sha in muturin a omna hom lama chuan avakala komhlim tumin anti ti ve swam chin takna a ma se afapa chuan tu emo in anbia a abula oman om ti chu shathiam ve ang takin langma se achong ve theitlat silo ma se chu ti chung po chuan buai puya komhlim turin atlo zut reng china chote chu a shai vel hial chin nikhat po chu tianga afapa pakhat mu tuma azui rukna lama chuan meeting pakhata atel ve ta hlol mai chu meeting la chu chi donate tu Starbuck ti mingpu wanga lo piang te huai hot ni in Starbuck ka wanga piang te ho in to khom na run pui ti na ni chu chutia mun khata afa te ho zong in an hual kha mup na hnuaya an om tamai chu David chuan mak ati hle a om ngai na renga shetalo angai na shelo taka ading ka holai chu microphone ron pe in enge masoi ve turin an hanti a chuta David chuan an zawai chuan a hmangai vek thule chutianga u naw vek an han in to khom thei chu ro pui ati thu choin a thu sei chuan a fa te ho po chu a hne hlom hle program a zo nu chuan a hmalama a lo pui to Julie ethian le midang te ho chu a mu a ani na dik tak chu a thup zel theinan an jinga mi rual ban lo Rafael passion ani thu chu a choi ve zai chu mitlai in lama ho po chu a poisa bat na te aba ching tu te ho bok chuan bual thleng lama an lo hnim le pur to chu mi zan vek chuan a fa te zinga pakhat Anthony ti mingpu chuan Engtinnge moni apa ani thu chu aron chui chuak thei ta hlau mai le ma se Anthony chuan ani da dik tak Starbuck ani thu chu soi chwa tumna anei lo thu te adu zong chu apian na pa bula ni rei lo te chautal chen ve thei chau chu ani thu soi nu chuan David po chuan alo rem ti ve maya nikhat chu abial nu Valerie nen chuan apa te in lama cho ei turin an kala chutia in po tlang taka anti ti haulai chuan David apa la chuan anu nen hian honeymoon kan mang velova chu chumin khonga ive de nge moni trum khat chu kan pahnia Italia kan zin na tur thona ticket min pe dun hlol maya ti na soya Valerie chuan an chung ko ta na athil ti awang chuan ngai san mel takin a envel he ho a ma se a hriat lo chu chung poisa te chu achi a shal na manga ane te ni in anu le pa te zin na a man turatan khan a mang fai kel bokani afapa apa ani ti chetu ronzong chuaka ambula cheng ve mek Anthony nen chuan football an lo practice dun le mek to a an pa fa chuan hun hlim om le chin chha tlak tak an mang dun mek ani ma se David chuan afa pakianga chuan abial nu arai to awangin achung kwa tak din ve angai to don thu a shilta chumi nu chuan David a fa ti ho chuan picnic hwai hotin ani po chu an som ve wangin a tel ve a hlim taka zain an lama pathu mun vek in mukhom ti taka anin po in an hlim tlang nge mai ma se tuk lama chuan chanchin bu headline an ron lwa ta choi mai le Starbuck fa te ho in mu khom na chuan media te beng thlengin
Starbuck chu mi hur her le ten ami patna chu sum siam nana manga an chhuata chuai mai ni chumi hnu chuan abial nu Valerie bula chuan Starbuck a hmu dan li angai dan azota ani la chuan meichia mani taksa zuar nen thumun rengan ni e tina lo chang mak ani miawa wang chuan David chuan na ati hlea an pahnih chuan anin hau zui pha chiam nikhat po football an practice ma in an team ho chuan Starbuck chungchang bok chu an lo soi le a hur thlak mai lutuk ti in an soi sel zui chiama a unaw pala chuan nang ichi hi I donate ve to reng em a han ti a ma se David chuan la donate mi alo ti na lo chang do ti soi ni lo mo I donate ve to shimang ti ya fiam zui tu a unaw pa thu soi te po chu ngai thu tak vek to in vaswal atum ta ut mai chel an ngai pha ta hial chuta apoi sabat na te chuan ama chau ni lo apa te thleng po chuan an lo vo ve to ti te ama ang thowa apa po chu batap lama nim hlum an tum thu te chu shil shiat ni in aba chu atlak wat lawani chuan achung te chuan an tor na sadon ti chu tu shilma ngai lovin achiang ta hle ti dan ngai to chhuakin a chian pa ukil chuwa mu in chi a donate chin na clinic te laka counter suit file tura a in pe to thu chu a shilta a chu khesa chuan an chaklawani chuan clinic te chuan zangna dom nan poisa tam tak an pek nge an be se ru dun hlebok a chian pa po chu avoi khat case lian chai ve na ani dona wang chuan alo lom vur ngei mai a chakpui hlawani phe chuan alar pui ve hat nge yang an pani po chuan chak nge tuma bein an buai dunin an chang dun hle court thutluk na an puan ma jan te chuan an ril ru ti thoven nan ti in ro son waya te chuan an in khel dun vel ngota atu ka chuan judge chuan Starbuck chu dan ma chuan athiam thote chung naw pang achi a donate na changa lo piang te po chuan Starbuck in rem ati ani lo chuan mu theina chan vo le ani na dik tak shil sha theina pakhat ma clinic lampo chuan an nei hau lo thu chu apuang ta David po chuan TV kaltlanga lo enve in ne na achana wang chuan a hlim hle a lawyer po chu reporter ho chuan an lo bom lai laya alom thu chu soin kanu chunga kaloma kafa te ho chunga kalom bok tin ka chian pa David chunga po kalom em ani atita reporter ho chuan tunge David chu an lo ti thuaya ba de unia in ka chian pakhatania atinui sung afa te ho po chu reporter ho chuan an lo kom ve boka anni ho chuan an pa an ma ni ho zong nun na petu Starbuck chu mu chak hle ma se anun pa ngai taka a man chhun zom zel the nana a mu ve du lo ani po in an sha thiam thute an zawai an pa Starbuck chu media ho tarlan anga mi kholo le hur her ani lo thute mi pachatak nun na petu paro pui tak ani zok thu an lo soyani David vek chuan TV kaltlangin an thu soi chu alo enve kara afa te zong ta na pa ni na din hun alwa thei si lo chu sheom ati ta hle aril ru chung ril bera chuan an pa ani thu chila an pa anga anni ho ne na nun man ho chu adu tak zeta ma se chu tianga ati ni chuan compensation poisa chu a mulawang ti hlau boxi chu mi nu chuan a chian pa din sak tu nen chuan in mu in a chian pa chu an ne na chanawang chuan a hlim hle a ma se David ero a hlim ve thei tat lo ina a ho nu chuan apa chuan chauka chuan alo ngak reng ti awa mu a chu in an pani chuan an ti a chuta David chuan apa kyanga chuan Starbuck ani thu chu a soi chuak ta ma se arin lo de umain apa la chu lom lo mel emo thinrim ang chuan a om tami alo mai thinrim a hnekin a thuruk chu thup to lo tura cha in miswal ho laka abane India poisa a cheng nuai ruk chuang zet pek tlak na tur sum chumi za chia chu kan sa zorna changa I chan ve ni hiti in a peta hlau mai bok tuna chuan abarun na tur sum anei ta boka compensation poisa po chu mamo na le it na anei ta lo afate ho zong chu mel thonin ani na dik tak chu asya tir hloma
chu mi zan vek chuan abial nu Valerie chuan naw vein mi panaw te du om tak a hring zui bok David a pa le u naw pa ba ka afa te ho zong zong chu lompui tura ron kal khomin anin ko atlang ta a chu mi nu chuan Valerie hne na chuan Starbuck ani thu chu a soi ve ta Valerie po chuan mak ati in alo thin rim ngang mai ma se ani na ani miaw wang le a mangai miaw si wang chuan apom ta thawa u nawa nga boka an naw te thar po in rezen adong hnem rura pon lama tang chuan a u te ho chuan lom takin an lo thlir thup hlom bok sin to bera chuan David a fa te ho chu subway a lo omin an u naw pa zai thiam ni nge tuma be chho mek chu troi omin an lo support me kani an tam tham boka pui ngai emo dom kan ngai deu an om chang po in anin backup ne hlom cher fuang le ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga min lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video dang alo chhuale ma chuan tlang au channel lo thlir thin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule